Thlasikani a Joani pasal po in khwa alo lut ve che a na wangin reivak lo New York a chwa san kha ania thil thleng engma a shevelo anom puinu ni wa hne na tangin kola donga Joani dam lawin zualam apan wangin afate aman a ompui ri thu aron chilani mase Joani pasal chu azin ho chu a chaw ve hle a afate lam turakal masalo chuan ho phota atuk lamano pang haulam chu atumta a ina thlen chuan alo re hle a an then omte vampire an lo chang vek to ni in vampire ho chuan lo be antuma engtin tinemo him thei shamin ina ainkal khum thei shama avan doi siamin a vampire nu pui nge chuan lo be ngalin athisen alo insak tamol mola athat ta der mai Setrakian basement lama chuan Setrakian chuan Silverina vampire te ahliam theidan alo zirtir meka ama alanau panlai khan Silverin ni ang chi a vampire te akan theidan api in ashil china athu soilai chu lo pot chatin Ephraim chuan chunat na kai te chu amal mala tha zel ain an sela video kha mi puine na tlang zar thajok do na asia thu alo soya anril ru ain mil talaw le lama Setrakian ro chuan vampire te hau tu pa tha masak photin anulam chu a ol sam tur thu asoi thung ma se Ephraim chuan thil theilawani chu atimuka Setrakian chuan alo ton shat to thil ani awangin kongdanga omlawani atia athulo shil to zong te po kha adik zelani ti anmuwa chu wanga ama ring tur chuan angen bok chuti chuan amishing tha to te manga an hau tu pa ber nai turin thutlukna an siam felta ani sangka zakwa somli pali Poland alo lang le a concentration camp ma anom lai tang to in I course in Setrakian na themthiam na chu alo muto a chu wangin I course chuan kwang siam turin thu apea chung hun lai chuan I course po mishing alania ma se miswal thinlung anei sa reng ani kwang siam lai chuan I course le Setrakian te chu nun na chungchang thuwa an ti tia indo na le hlo thlin na te po I course chuan German drama rorel na pathum na abau nu chuan Khawvel thar siam turin rorel tu thar thilti theina chak tak nei alo chuakang atia chulo po chu mishing te hian thil thar kan mamo ni in a shetlat bok kwanga siam zo nu chuan I course chuan a them thiam na chu afak mol mola tun hona ki le ta ila gas le Felix te chu tan ina kan hmuwa Felix chu vampire na se na khan a fan ne to hlea gas chuan police te chu shilfia atum na sa hlea an oi sak du meu silo Jim lo lang vele in anupui Sylvia chu shruaya balwal towa zinbo atuma chuti lai chuan Ephraim Nora le Setrakian te anlo lu thot maya ama in an hnena Jimin athil ti swal alo pon to thu Sylvia an han shil chuan Sylvia chuan a oi thei thlot lawa kep ala a ama chau chuan akal bota a chuta Jim chuan an pathum chuan pui ve atiam ta a Setrakian chuan in Vietnam te in silver chem siam tak apia a German mu pa kha soifia turin atlibok Jimina pian phungvela shilfia zo nu chuan Setrakian chuan I course nge yani ti ashengala Jim chu doctora mangin Ephraim Nora le Setrakian te chuan an ho tu pa nai thei anin ringani I course le Jim te chu anin mu masaka ngayani pilot taksa kha poisa apek bel lo chuan apai lawang ti chuan lam siamin Jim chuan I course chu awamu tange ya nima sela Jim chu hlawina khura I course chu mi fing takani wangin Setrakian na thil ti ani ti alo shenga renga train station a chuan I course chuan Jim chu Setrakian na thil tum asoi chhuak lawani vai chuan vampire a chantir tur thu in alo vo ve thung lawak lawa changin Ephraim le Nora chuan an lo en thlenga Jim chu in ti pachangin station a anom mek wangin mi pui ma a athat ngam don lo ti asia a ti chuan anin bezova I course chuan akal santa a I course chu Ephraim le Nora chuan an zui thuaya nima sela construction zone vela chuan an hlo ta dai maya Jim chuan I course thu soitele Setrakian an zone thu te aron shila chuta rang takin putara nen lama chuan an kir ta fata chuti lai chuan Setrakian chuan I course train lut tur chu mu in azui ve thuaya ma se I course chu chukle ngal vatin platform roka chuan Setrakian chu ain zui thlen tir ta zoka achem ken chuan Setrakian chuan hanvai ve fo ma se I course chu achak thajok sia Setrakian ngonga manin athisen dot ngala tuma
akarap tak mai chu a ang zuaw tia chuan Ephraim chuan aikor sakia chuan silahin aron kap ta pop maya aikor san na tilutuk chuan sitrakian chu athla ngala train tlan meka chuan azuang kaya akalbo ma chuan sitrakian thaturin kalokir le ang atiani nevai in lama chuan joani fa te chuan ho an nge na annu chu a hlo theiani ati po in afanu jok chuan no pangte chu thla ho maya du'a annu fa ano pangte thla tura ankal chu inan hanlu chuan joani pasal thitre pachwa ta lo chu an muwa Sebastianin a enchian mek lai chuan Joan chuan hnunglama tang chuan a ron bei thut maya vandoi thak takin akut longa alei alo man sakwangin Sebastian tan apoita Lemchan an hmuhlawa room pakhata aninkal khum thei shama revak lawa chuan Joan ni a then ompa vampire ve thote chuan an biruk na dar thalang chu chu chhia in an ron lu chil tamaya afanu eituma alam aron pan mek lai chuan melshia tak mi pakhat lo lang thutin Joani chu aluwa thirin aron kapa athita nevale no pangte chu zoi aron dak chhuakin vampire rang mel pu chipai uniform ha an ron muwa a hote pali nen chuan vampire dang an that thina an hotu ber chuan no pangte chu anin hliamem ti te a en fe a Sebastian ni kuta hliam a mu vele chuan midang kaltirin ama chau chu nufual turin atia chuta across bo mang chuan Sebastian ni luwa tak chuan akap ta pop mayani train station lama ve thung chuan Ephraim norale jim te chuan sitrakian chu sapua atang chuan hroi chwa antuma sitrakian chuan Ephraim an aiko sake aka na chu miswal ho tu pa hne na indo po na thu thon ang mayani ti ashilfia ti chuan tunnel le munthim laia piang chu vampire ta na du thu samani ti anche thiam chhota zel bok nisa an hlovangin munthim chu an tam na ani zan ania nisa thak na turin UV light man antuma ti chuan pharmacy warehouse a ankala ma se alawin khara nima sila andu la tur chuan kongkhar ti chhia in an lut ta thawa warehouse chunga chuan veselinen anin tok thut maya ani po chu vampire tha na tura UV light ruk tumakal ve thaw alawnia ami mu tenen chuan an thil tuma in angani ti ashat nu chuan vampire bei tura anni ho chu zom ve in a UV light te chu asem veya reilo te nuwa chuan Ephraim norale jim te chu dora an mamo lam turin an lut loma pona putara le veseli chu an lo thung dor chunga chuan Dutch welder internet le phone system hack tu ber khan abulami hne na chuan ama thil ti effect ani thu alo soi meka athiam thil apholang zo to boka amamo tur tang pui pekin New York chwasan atumani dorpona chuan vampire rongkal khoma sitrakian chuan achem mangin anlu alo chok mok moka Vasily po in alo pui ve bok ti chuan tangrualin alo kalapiang an thata sela nima sela a aya tam an ron kalbe zela chuta Ephraim norale Vasily le sitrakian ti chuan vampire lo kalapiang chu thatin anin veng ton zel boka chuti lai chuan jim chuan dor chung lama UV light alo boy puya khur chungin UV light te chu chargin pon lama vampire pakhat chu light mangin alo kan tir ve bok nima sela avan doya siamin vampire pakhatin jim chu a hliam man lo maya abianga pemanei ta anzawai chuan jim chu station chunga kal khumin vampire lo kalapiang an beile a manmo takin jim chuan bathroom a hliam chu avasila garage chuan sitrakian chuan Vasily hne na chuan vampire te chu silver mang chawa tha thei anni thu ashila that's chuan alo ngai thave reng ni in Vasily hne na chuan chung ramsa ang tak tak te chu vampire anni tak tak mo ti in azota dor chunga chuan Ephraim chuan an bulvelami te chu puitu atan asoma an zinga mi that's chian nu ni ki chu achi ai hle maya chulai mun chu tlan chwa san atumani atan chok tor chu dan an hantum nya la ma se kongka hongin atan chuak man to banei thak takin vampire kara chuan him takin atan chuak thei hlau maya vampire te chuan niki chu zui antum hau lo chumi wang chuan Ephraim chuan sitrakian le anni ho tha tumaron kal anni ti ashethiam ta ani chuti lai chuan truck driver le Dutch te chu truck manga tlan chiat antuma ma se sitrakian chuan an tlan dar ani fai chuan vampire te chu an hne zo don lo ti thu asoya ngai thama se Dutch le driver chuan lulul chhoin kongkhar lam an pana driver chuan truck athlen ma che in vampire ho chuan an lo beya chan tur a ta lo
Dachero chu Ephraim man hlavin a hruai lu pa chuan an zawaya tang rualin chulai mun chu an chhuah sanang ti atiama. Satrakian chuan misol ho tu ber chuan a ho te mit mangin an ni chu aron mu thei ti asoya. Vampire tamzok aron tirbel dona chu wangin arang thei ang berador chu an chhuah sananga yani. Chumi nu chuan dor ngak tu Hasan hne na tangin Vasily chuan laki ticket leatuma mi van do ai ani to sa rengani. Chuti lai chuan Nora chuan jima maya pem amu chuan angai achalo le maya amai UV light ta an en chu rulut ang chi chu alovak zat to reng maya rang taka Ephraim le Nora ten a hliam zaya ran nung chulak chu an tum lai chuan in chunga vampire an lo om sup to Ephraim chuan azai tana ran nung chu aron vak nai zela reilo te ha chuan ala chhuak theita a UV light manga thatin abiang chu an thui le ngal thwai ani. Ta chuan vampire te chuan dor kong khardar thalang ti cheturin manro sang an ron mang to a alo lu ta piang chu UV light ta chun lumin Satrakian nan silayin alo kap zela an zawaya pon an chwa thei nu chuan vampire pakhat chu electric bana alon chau an muta an chi ai hle mai reivak lawa chuan dor po athim ta mak renga. Satrakian chuan garage chu vampire in an hual vek to a truck chu an be se na nei chunani atia zu bottle an la khoma bucket le puan chianen jim po chu Ephraim chunga chuan alom ema Ephraim an molotov cocktail asiama anti ti mek lai chuan Ephraim chuan jim maya ran nungwak amuleta rang takin jima kor chu a phel sak ngala ataksa an han en chianak chuan ran nung chu an lo wak na sa ema Ephraim chuan damdo ina anzai thayang ti in jim chu hnem atuma nima sila jim chuan thi athang zoka jim chuan vampire chana achian te tha chu adu lova mishingani laya thi athang ta zokani ti chuan Satrakian chuan that tura semlak chu atum lai chuan Ephraim chuan alo danga ma se Vasily chuan Ephraim a ipte atangin silai la chhuakin jimalua tak akap ta ani achian pa thi na wanga thin rimin Ephraim chuan Vasily chu arek noka Nora po asira alo trafe tok bok Satrakian chu ruang chunga chuan atong traya chuti lai chuan in chunga tangin vampire an ron tlalu treu meile an vai chuan pon lama an tlan chhuaka ma se Hasana dor ngak tu kha chu akal ve du ta hau lo pona chuan in hnung chona ding kwalin an vai chuan UV light kengin vampire haulama bottle an vom boka Vasily chuan gas pump lampanin Ephraim chu a credit card ho adila a pin code chulu tin ngak ngara chumi nu chuan bucket chunga chuan truck ami turin gas chu an la tamol mola Ephraim chuan truck driver iptia tangin chabi ala chhuaka ani po chu vampire ra alo chang chep to driver chu vampire ra aron chang don che tia chuan achaldara tak Ephraim chuan a kap ta ani truck an lon kim nu chuan a top nan ti in Vasily chuan molotov la bang chu vampire om khom na chuan vomin truck a chuan alon ve ta a chu mun chu him takin an chho san thei ta shamani video dot le elo mu le zel theinan Lemchan Khawvel hi ilo subscribe ve nge don nia.